Tibeule Vinia Hian, Bolson Pani, Biology Zerlai Parukna, Molecular Basis of Inheritance Kanzerdona, Class Masakan, DNA to Engeni, the structure of DNA there, Watson and Crick model of DNA, Chargaff's rule, Titele Anekanga, DNA genetic material aniti, approved na experiment, Griffith's experiment, Tite, Hershey and Chase experiment, Kanzera, Vinia, it's one. Replication of DNA hi kanzerdona ni replication of DNA hi enge ani kanti chuan DNA kha ama ang copy aron insiam ti na kha animeya he hi khoyange athen where does it happen kanti chuan nucleus a eukaryote sa chuan nucleus a athenganga prokaryote sa vethung chuan cytoplasm DNA replication hi allow thleng dona engwangin nge hemi hi DNA replication hi aom angai kan ti chuan kan taksa hi cells ta tam takena siamania chung cell te chu kan pian terami kha ton thleng hana dam reng big lawani cell te kha allow thi ve renga tin a chen chu lo cheve theya kha ang cell kan thla don khan cell chuan ama kai shwai tu durin DNA mamoa chumini wang chuan DNA kan taksa ho akha allow in siam bel ve anga ya chumi tan chuan he replication of DNA kan ti hi apui mo emema chuan replication of DNA hi kan soi ang khan eukaryote sa chuan nucleus sa athlenga mishing big hi han soi ta ila mishing a hian base pair kan ti kha 150 million vel omani 150 million base pair hi mishinga chuan kan neya heng base pair te hi chromosome som ni pathuma anom don ani base pairs kan ti chuan ama kan soya nucleotide sa adenine thymine guanine cytosine kan ti A T le G le C kan ti te khan nita heng base pair te hi ain aron in siam bel khangai don ta ne mishing ai hian 150 million base pair kan nei kan ti sia chumi ni chuan replication hi a speed hi apanga ya chuan 50 base pair per second khata base pair somnga chu ain replicate theya ani chuan han ngai to mi pu in rate ta khangai ta ni a chen pe chu thakhat don ti khangai don ten replicate na ta han ma se thil chhade upathan ne melo siama hianin kan mi ain replicate na tura khan origin of replication atan na tura kha pakhat chu lawin tam takalo oma chumi ni chuan dark red lek chung po khan kha replication kha kan lo chan the ani lo zo the don ani chu replication kha dark thakhat vel ngai kha dark red vela zo the don ani chuan replication to enge ni ti kan soi to ta replication of DNA a hian chi shang pathum oma chung te chu conservative semi conservative le dispersive replication kan tia ma se chung pathum chu zir lawin arin tlak bera ngai semi conservative replication of DNA hi voina kan zir tor chu ni he semi conservative replication of DNA hi Watson le Crick dikhan kumsang khajakwa somnga pathuma semi conservative replication of DNA hi anlo propose to a he an propose na hi ma se hypothesis so alaneta approve na kha nei chang lawa ma se anrin da na kha kumsang kha jakwa somnga pathum ma hian Watson le Crick ti khan an lo sei to a chumia chuan DNA chu ama a class masa kan zir ang khan helai mi hi DNA kan ti chu ni ta ni DNA ya chu double strand of polynucleotide chains kan ti khan ni ta chain strand pani om don ta hang strand na te hian nucleotide base kan ti DNA ya chuan A T G le C kan ti te kha om don ta ni chuan khan mi kha replication a in chan don khan ta double strand oma hi ashang ve in kan phel daranga ta pakhat omanga pakhat ashang ve nan lo om don ta a chon hetia ashang ve an lo om che han hemi hi template ti in kan soi the don ani template kan ti hia template DNA double strand kha ashang kan ti shan khanin template a alo chang don ta a chuan hei entin nge kan thlar shan the kan ti chuan hemi nucleotide base om te inkara hian hemia hian weak hydrogen bond alo oma chu weak hydrogen bond a chu kan ti chia a chon alo in phel dar theta a chuan hemi ashang alo oma kha template in alo om don ta a chuan semi conservative replication of DNA a chuan atwaya kan muang hian
atira mi kha chu a eng an ta ni a eng chu heta po pakhat oma heta po pakhat omta chona nuwa color dang apol hi kan nei ta ni he apol hi a strand thyron in siam chu an ta ni chuan parent DNA atira mi ka parent DNA kan tia parent DNA pakhat changin two daughter DNA molecules alo chwa kani akal danang kha chu tehan en leta ila diagram mai han hemi hi parent DNA ni don ta ni ama Watson and Crick model of DNA te chargap through kanzira khan adani a chu t ne la ko panga c chu g ne la ko pang ti khan ta ain kara hian a le t in kara han double bond oma c le g in kara han triple bond ti hian double bond a le t a oma c le g a hi chuan triple bond hemi adoda kanti na chan kha chu weak hydrogen bond ani ti represent tu ta na kanti khan ni ta chuan he DNA molecule la hi kan clash kan pheldar don ta ni chu kan pheldar anga chu asyang vevi na lo om don ta chu asyang vevi om chu hemi hi template anga template ang kan ti kha helai mi hi ni don ta ni chuan chu mi nuwa chuan DNA polymerase mangin hemimil puitur complementary sets of nucleotides kan ti hian ama miltur kan ti kha A le T in milanga C le G in mil kan ti kha khami ang kha DNA polymerase khan nucleotide base kha aron pedon ta ni ani chon achung bera A oma ta hanin T omang C chuan G peranga T in A ta khan ron kal don ta atopa chon engelo om kan ti chuan two new daughter DNA molecules identical to the original one detani hemi ATP DNA molecules he pakhatania ATP molecules pakhat panni kan ne don tani heta atira DNA molecules pakhata changin DNA molecules panhi ron swakta hemi te hi en ula ain ang veve ni achung bera ele t om veve dota cg ta chon hemi DNA molecules hi atira mi a parent DNA molecule ne khain en ang che ani chuan semi conservative replication of DNA semi kha chu half ti na khani meita half ani chon atira han le lampanga ACTTA omta tapu han nula ACTTA omta ni athar ni lewin atira mi hetami angkha ta han oma helama pu hian helam pang side mi hi helam pang kha ni ta ni chumi ni chuan atira DNA molecules ang chia kha atopa DNA molecules tang pahni daughter DNA molecules pahni aron chwak ta ni he hi anrindan angkha alaw ni ta ni chuan DNA molecules ka chuan semi conservative replication of ani angkhan kan ngai ta chu ma se kum sang kha chakwa somnga pathuma an propose khan ta Watson and Crick aten chumi chu approve kha omlo ta hypothesis chau khan ta ni chuan kum sang kha chakwa somnga pariata hian scientist pani Matthew Meselson kan ti le Franklin Stolati han kum sang kha chakwa somnga pariata khan DNA replication hi semi conservative ani ti approve na kha anrun ne ta ni chu approve na an man experiment ta chuan bacteria pakhat E. coli kan ti hiron mang don ta ni DNA replication semi conservative ani ti proof nan chuan E. coli an mang kan ti khan ni ta E. coli chu an experiment ta chuan bacteria E. coli bacterium kan ti han singular ani meta E. coli kha generations tam tak chung kha medium pakhata heavy isotope of nitrogen kan ti 15N hi khan an om tir ta chumi ni chuan DNA molecules khan an nitrogen ne kha heavy isotope N15 hi ni zel don ta ni nitrogen chu apanga ya chuan N14 ania 14 hi atomic number mo mass number kan ti kha ni ta ni chuan N14 a chuan neutrons pasari nga protons po pasari yang chumi te pahni belkom chu 14 kha ni ta ni N15 a chuan extra neutrons nga 8 neutrons nga 7 protons chuan 15 hemi hi heavy isotope kan ti na chan po hi atli min low read big don tan a chan chu neutrons nga big ka wang khan a mass number kha ain ang don lo ta chuan 14N hi chu normal 15N hi chu heavy isotope of nitrogen kan ti kha ni don ta ni chu an experiment ta chuan
N15 ka heavy isotope of nitrogen kan tia E. coli ka an trotir charger nga chuan chu min nu an ba transfer don ta ni N14 media hian chuan E. coli bacteria hi a replication a inti pun chung kha vai khata khan minute som ni danzela apung don ta chuan chu mi a inti pun a chu DNA ha kan isolate ang kan la shanga nga chu a rizong kha cesium chloride density gradient centrifugation mangin kan zong chwa ka nga khami chang khanin a semi conservative ani dang kha ti hanaron proof don ta ni chumia chuan kan soi ang khan E. coli kha N15 media an tir char ta a chuan chumi nuwa chuan N15 na kan N15 le N14 hi enga tinge kan man na chan ti po kha zon na kha omme theya hemi kan man na chan chu a parent strand le a daughter strand kha kan shat shanangai ta ni khoi hinge atira kan man khania khoi zo khinge anuaron in siam thar DNA molecules replication ron oma khamia khan parent strand le daughter strand kha don ta khoi zo khinge parent khoi zo khange daughter kan shat shan don chuan a parent dang khan heavy isotope of nitrogen N15 ni kan lo mang don ta ni chuan athar ka chu N14 na tang ron kal don ta khami chang khan khoi zo nge parent le daughter parent ni chuan N15 hi ron nenga daughter kha chu N14 ron ni don ani chuan E. coli N15 media kan da kha N14 na kan va transfer anga chuan E. coli chu ein double kha it doubles every 20 minutes kan di kha minutes som ni nuwa khan kan la choka nga a DNA kan isolate nga khami kha kan check le tur chu ni don ani chuan nachina kan soi ang khan parent strand le daughter strand kha shat chana ngai don ta chu me shat chana tan chuan cesium chloride density gradient centrifugation he kan mang don ta ni E. coli heavy isotope of nitrogen N15 na kan da chuan arid a heavy arid chuan a hnuai lama omanga N14 kan ti hi chu azang don ta chu vanal a om na kha sang don ta ni test tube anga kan da ta a arid kha chu a hnuai lama omanga azang kha chu achung lama om don ta khami ni khan a rizong kan te na hemi cesium chloride density gradient kan ti achang hian kami kha chu chian takin kan sha the don ta ni DNA the place where DNA settled down gave its density gradient a om na mun khan a density gradient khan meron ho tir don ta chumi tan chuan kami test na tang khan cesium chloride density gradient centrifugation hi man ani chuan khatia han ti khan a results experiment han conduct a E. coli kha N15 na kan da a chumi nuwa N14 na kan da le ta chu bacterial cell kha ain multiply don ta ni aron in replicate don ta minutes som ni nuwa khan a han check don ta ni minutes hei hi atira N15 chawani khan heavy nitrogen kha chu teng lai han lo om don ta ni chuan minutes som ni nuwa first generation after 20 minutes at the first generation khan DNA density kha hante khan heavy aya tle ma jang deu lexi ma se N14 aya nyam sia khan ron om ta ni helai line kan ti hi N14 on matur khan ni ta he hi N15 ni ta ni chuan replication voi khat aron nei nuwa kha chuan helaya han a inkara tak lo om ta ni chu a inkara tak o om chu entin nge a thei kan ti chuan Athena chana chuan it was possible only when DNA contained equal amounts of 15N and 14N tani as an heavy isotope chu heta oma lai chu achunga om ta ainkara tak om thena chan chu kha DNA khan N15 le N14 kha ain za che in anei tina anita a chumi om the tur chuan a parent strand kha chu heta asen kan ti ve hi nita a thar lo omaka 14N hemi ni hian ainkara tak aron om the don ani 15N ani ve kha chun asen ve ne kha chun 30 example atan ani cha chuang lobanga N15 ve ne kha chuan 30 ani don ta light ve ne kha chuan 14 ve ne kha chuan 28 ngatinge kan ti chuan DNA a chuan double strand ani ta
strand pani don ta pakhat kha 15 ania pakhat kha 15 ni chuan 30 run chwa kanga 14 ve ni kha chuan 28 chuan hemi intermediate a first generation a he chuan ta hian 29 kha ron don ani so 29 aron ni anga to 29 chunga tinge ni thekan ti chuan 15 le 14 kha ani kop cha khan 29 a inkara khan alo thei don ani chuan an second replication until ta ne minute somli nu wa khan a han ti le khan hi atir berami zero generation khan ta a first generation chu ama kan into ang khan alaya khan ta han ta ni chuan second generation a minute somli nu wa khan entinge kan ti chuan DNA kha pali lo chuak don ta chu pali ji nga chuan pakhat pani kha intermediate ania pani kha intermediate second generation na in replicate khan DNA molecule se pali lo chuak don ta ni 1 2 3 4 chu me lo chuak ka chuan pakhatna chuan DNA molecule sa khan heavy isotope le light isotope don ta chuan light ve carbon kal don ta ni a second and third a fourth chuan a parental strand 15n le 14n carbon don ta hemi ina aron lantir chu a third kha DNA strand a daughter strand ron kala kha chu N14 ve ka chang kha aron ani ti kha aron entir ta ni chon hemi athara hian DNA molecules atharon chuak le ya hian N15 heavy isotope of nitrogen kha om ve to lo wa hian semi-conservative mode of replication kha heihan aron confirm ta che ani next DNA replication in prokaryotes hian prokaryotes how to true nucleus nei lo ho kha ni ta heng hi chuan single circular molecule of DNA en ne ya chuan kan sha tur chu they have only one origin of replication in chana kha pakhat chau an nei don ta a chuan single circular molecule of DNA an nei kan ti khan ni ta a chuan henga hian an replication ve khata hian adang ang tho khan two identical daughter DNA circles ka in same don ta ni eukaryotes vet en leila eukaryotes how chu true nucleus nei ho kan ti khan ta ni henga hang chromosomes om don ta khan chromosomes khan they have hundreds of different origins of replication ama introduction na kan suyang khan mishinga po chromosomes khan base pair tam ta ko ta replicate don khanin khadon chuang te ngai kan ti kha da karet le ka te an zo thena chan chu abul chan na kha an nga origin kha emi origins of replications kan ti hi an nga wanga ni ta ni DNA molecule hi ase e mema chancho nucleotide te pokha 1 million base pairs ang te pokha chancho nei theta ni chuan DNA chuan two strands ane kan ti kha ni ta akha angkha thui deuh kha chu vele khata khanin kan separate thelo ta ni separate tur chuanin energy kha amamo tam don ta chu wan chuan an mani replication omna hmun an tur kha chu replication 4 kan ti ya khan ta kan phel dar china khan on don ta ni chuan khami ya khan chromosome khanin amal ashante te khan aron te don ta akate ashante te an ti kha replicon mo replicating unit in kan soi thei bokani chuan khanga khan a thui zong a se zong a kha a then chu 10,000 base pairs mo 1 million base pair te pokha ani theya chuan khami replication unit khan ama pol bikin it has its own origin of replication ne don ta multiple origins of replication hi kan nei chatna chan chu a speed ani ta ni example la chuan classroom ma te notes amo chapter chhar zo turin lo soita angila tu lo chhar zo ro lo ti ta che uila in via arwala atan na khain an chuanin page paruk page ruk ta che kha chhar zo tu ti ta ila atira changa page 1 atanga in via in chan chuan in chhar zo hun chung kha re don ani ma se khata ni lowa chhar tur chin in sem kha chuanin na in hemi first chapter hi chhar la kin second chapter khate nga ikhanin sem kha chuanin ikan chhar zo hun chung po kha array don lowa khate ang che khan replication a po hianin abul chan na kha atam ma kha chuan replication po kha array don lo ta ni human cell la chuan 8 hours to
8R still ka human cell kan mga mase 1 chaw hi omta se ale za array kha I replication na tang khan hun man ngai don na ni chuan DNA replication na chuan ama DNA molecules kha ama kan sui ang khan double strand 1 2 strand pani om don ta akal dan zong khan ang don lo ta ni pakhat kha 5 prime to 3 prime ang ina kalanga pakhat kha 3 to 5 prime ang 10 po nakal thei don ani ai the two strands are anti-parallel kan ti ka achung lama 5 om chon anoi lama 3 om mang salama po 3 oma helama hian 5 om don ta ni ngi anti-parallel kan ti kha ni ta a chuan replication na insta do na lo poimo ta chu helicase enzyme hi ni ta ni helicase enzyme chuan enge ti kan ti chuan DNA chu strand pani om kan ti kha ni ta a khami kha replication om don chan apheldar hetianga apheldar hi ngai ta ni chuan hemi apheldar don chan hemi nitrogenous base pani zom tu weak hydrogen bond a kan ti heta hiam weak hydrogen bond present between the bases ka ati chata ngai don ta chumiron ti chatu chu helicase enzyme hi nia aron break a chuan ti han asang ve ve in ti han DNA strand te kha lo don ta ni chuan replication in chan dong khan replication fork o mangai kan ti kha chu replication fork chu hetia DNA strand asanga hetia iron impel dara kha replication fork kan ti chu anita a chuan DNA replication in chan na tura hian RNA kha poimo ta ni engati RNA chu poimo kan RNA chu enge poimo na kan ti chuan DNA polymerase enzyme khanin DNA hemi han DNA base ron langa hi aper pui turang kha DNA polymerase khana ron da don ta mase khami ada ma khan primer hi aron omangai ta ni primer chu enge ani kan ti chuan an RNA primer is a short segment of RNA nucleotides formed at the DNA template before replication begins. Replication arrange and makhan DNA template khan RNA segment kha claim aron ngai ta ni he primer kan ti hi template kan ti chuan DNA double strand kha mala om to ani khan template aron neta replication in chandong khan he primer hi aron phut angai ni RNA primer phut lo chuan DNA replication kha a in chan thelo chuan RNA primer kan neta RNA primer kan to nuwa khan DNA polymerase enzyme hemi DNA polymerase hian heta DNA to sa nucleotides base lo to sa kha akopui turang kha aron da don ta ni hemi han akopui tur kan ti han class ma sa kan soi base pairing kha adenine chu thymine nen adenine chu thymine nen pairanga guanine chu cytosine nen triple bond nenga LAT ya chuan double bond kan ti kha chuan DNA hian DNA polymerase yan adu na muna khanin DNA replication kha aron chan thelo ta ni achan na tur lai bi ko oma chu achan na lai chu original replication kan ti khane ta ni chuan primer kan ne ya DNA polymerase enzyme yan hemi DNA template a khan nucleotides base ho kha aron add don ta ni chuan template a khan template kan ti chu ta DNA amala kan ti khaneta pani ta DNA polymerase ya nucleotides ka it can add only in one direction from 5 prime to 3 prime 5 prime to 3 prime zong chau hian nucleotides kan add theta ni chumeni jan hemilama hian 3 prime umanga helama hian 5 prime khom don ta ni chuan chumia chuan RNA primer kan niya chumin huwa DNA polymerase khan new bases how ka hemi akopui tur ang kha aron edon tani chuan chumi chu 5 to 3 prime neron kalanga helama 3 omanga helama 5 omanga chuan DNA polymerase khan 5 to 3 zong hian ti han base pairs base how ka aron add char don tani DNA polymerase enzyme hen base how ka ta DNA template khan aron add khan 5 to 3 prime zong aron add to
culture jar don continuous in ron pi don awang khan hemi a strand a hi leading strand ti in kan soi thei ani chuan at pakhat zo ka ve thung khan helama hianin 3 omanga 3 prime omanga helama 5 prime om don ta ani chuan primer khalo om ta ang se strand pakhat zo ka khan helam panga hian 3 prime omanga helama 5 prime om don ta ani chuan primer RNA primer on da khan helama hian 5 to 3 direction so in DNA polymerase khan 5 prime to 3 prime zong chok khan at thei don sia helama hian 5 kha omarem lawani achan chu DNA strands ka chu anti parallel ni ngai helama 5 anwaya han 5 om to wa helama han 5 kha om thei lawta chu wang chuan a letling zong in abak zong in DNA polymerase khan nucleotides carbon add angai don ta ni ancha thia memo helama han 5 prime oma chumini wang chuan helama hian 5 prime zong heti zong akal turang kha a thei ve don loba chubanan abak zong in akalangai don ta ni ale zong in chuan khami ain zom ve ka khatia DNA base ang carbon add thelo wang khan khami kha lagging strand kan tia abung te in ti han ron siam don ta ni helama han 5 prime oma helama hian 3 om ta ni 5 atangin 5 zong hana ti thelo wang hian tahan RNA primer om kha ti hian ale zong ne ron kalanga 5 prime to 3 prime ania tianga abung te ron kalkha okazaki fragments kan ti chu an ni ta ni he okazaki fragments hi khoyangi om kan ti chuan lagging strands a enga tinge lagging strands hian okazaki fragments asiama continuous synthesis of nucleotides ka athei velo kan ti chuan 5 prime helama om awang khan eta ni 5 prime om chuan helama chang han 5 prime chang han add thelo vain ale zong in khatyanga nucleotides ka aron add angai dona chuan okazaki fragments pakhat oma chuan kan phel khan eta ni chuan chumi numa chuan hela apyale deule ka khan RNA primer kha aron da lenga DNA polymerase khan ti hian DNA base kha aron add vele zel don ta ni a chop te in a chung zo ka kha chuan pa ngai tan kal pa the ta ni ma se a hnwai zo ka khan lagging strand a zo kha chuan a chop te in RNA primer pha ada lenga DNA base add anga hemi ti zo ha heta upsir le de wa hian in RNA primer da lenga chuan DNA polymerase khan DNA base kha add le ang te khan a chop te ron kal don ta ni chuan RNA primer hengi okazaki fragments kan ti khan ne ta ni helai hemi le hi okazaki fragments kan ti te khan ne ta khami anin kara khan RNA primer om ta ni RNA primer chu RNA nucleotides ni khane don ta chu wang chuan DNA molecules a khan an on verem lo wangin chu RNA primer chu lak chhuwa ngai don ta ni the RNA primer formed between the Okazaki fragments are removed kan la chhuwa ka nga hemi kan lak chhuwa nu hian an aya khan DNA polymerase khan DNA base tho khan add lenga chumi add han khang abung a fragments kan ti ho wakha aron zom turin enzyme pakha DNA ligase an aron zom manga chuan a complete DNA lo chhuwa ka nga chuan khamini khan DNA replication chu alo zo tina khan etani Tatai han kan sha tur pui mo chu DNA replication a chuan atirami ang tho parent molecule ang tho kha two daughter DNA molecules alo chhuwa ka chu alo chhuwa chu an mani len mani po kha ain anga ata parent molecule po khain anga chuan chumi atana replication atana poi mo chu DNA polymerase enzyme khami khan 5 to 3 prime atang chawina at theya pakhata leading strand oma pakhata lagging strand oma lagging strand na abung kan ti okazaki fragments kha aranzom turin DNA aranzom tur chuan DNA ligase enzyme mi kan manga chuan atira mi parent strand kha pakhat annenga pakhatina thar pakhat chu athar ne don ta khamini wang khan replication of DNA hi semi conservative replication of DNA dia kan soi theina chan po khani ta ni next class a kan zir chunzom le anga henga hianin shatham lo lai te kan nei ni chuan kan soi te kha lo ennun le tai la tin heng kan video de hi SCRT YouTube channel la khan enturin om don ti kha han soi ni kalome